November ni som pakhat kumsang hi somni pathum khan barakera pathani bupala chuan chum cha tak jing chuai renga kwa vo ema wangin mi tamsok te chu an na thona monale an ina te anum hloma puna te chuak po anum manglawani mi tu te mu chuan ram hnoya chuan ruang kang bang rapom tak an hutlat mai police te shatir ngal ni yen an ni lam chu arun thleng rang hleya ruang an en chuan poi khoi tu chuan ruang chu a mel ti chatumin a halani anjing ngala akan dan chu konvar tui manga halninge in an she bukani an boina le zona bernita chu an ruang chha chu tunge ni ti chu ni police te chuan forensic team lampunin ani chuan ruang chu an han endika apia deuh nimkara chuan konvar tui bur moni in kuzetha ti chu an han zonga mase chu konvar tui uma chuan kuzetha mu tur omlawa he tualthah tu hian in po chana chatak nein tualthah chu arin thiam thei mai ani ambulance kovin damdoina anruang char chu postmortem turala kania darkar engamazat nuwa chuan postmortem result lo chuakin anruang char chuan thisana hlo hnem ema wanga boralani ti hriatania silaya voini kaniin a boral nuwa hian konvar tui manga halani tungeni hria theina tur alo omta khlovin tiin akekor ipte chu an hanzena chuta chuan gas lakna receipt kangbang alo omhlo maya chu gas lakna omna lampan chuan no chui tu chu an thok chuak ngala gas agency manager nena bill receipt an motir chuan manager chuan an gas agency receipt ani ngei thu alo shila manager in an bill book en chuan gas chu Manish Takhtani mingala kani thu asoita a an chena vengte an shil nuwa chuan Manish te chena Panchwati Bopal lama chuan no chui tu de chu an kal ngalani vengmi te hna chuan Manish Takhtani te chena an hanzo chuan an lo ko mo thei nga zela Manish te chena an wathlen chuan in lian le ropui taklo ni yen Bhopala plywood swar tulian takani ti an chile ta zela alandana chuan pahau satak tha ani mela indi thiam lo na pa ngai wanga thani chu anjing lo ta hleni Manish te in an lu chuan anu le pa anu puile a fanu nau pangte an lo oma Manish som nan zo chuan a chung te chuan nikalta changkhan aron la holo thu an lo soya damdoina Manish nu le anu puite chu ruang en fia tura shwai ni yin kang chena savyang ma se apum ruale athom no chang chuan Manish Takhtani nge yani ti an fin fia an wang char chu tunge ni an she thei ta ni police te chuan Manish tha thu bai chu FIR an siak lut ngala Manish thaddu tur omang te chu an han chui zuya mi hausa tak fa paniya ama po sumdong lian takani sumdu wangin miswar walin an rubawa an that po ani thei ti yin Manish nu pui sapna chu an han zot veya Manish an chu tiang miswar wal kai noi engma a soi ngai lo thuin alo changa miswar wal thil ti ani lo chuan Manish hi sumdong lian takaniya ael puiten adin mun chu an thi ka wangin an thatani te chu an jing le a an han chui zui ngia la ma se chu tiang lam hoi zong chuan thu thar sha tur an nei chuang lawa Manish hi pafele kom nom tak mai nung chang chatak mai ani veya ama hotui mo mel mane tu man an shilawani achung tele a chian te ho phone number te la khomin ama Manish phone po mo ani lo wangin a phone number chang chuan November ni somle ni som pakhata mi abyak te akal na te chu an chui ta a Manisha ina holo ni khan anule apale anupuite chu ina anum ni lenga mase Manishiro allocation an chui thei nu number chu Bhopal khochung thau Kasturba Nagar lama ani dai thungani chumi hmuna chuan nu chui tu te chu kalvatin kongsir carding reng chu a license plate number changin Manisha kar ngei ti hriatania a kar dar thlanga chang chuan a chung lama chuan thisen po a mu theya hei wang hian nu chui tu te chuan forensic team lampun le in kar chunga thisen chu Manisha thisen ani ti fin fiania Manish hi akara chuan la yin miswal tu te mu chuan an ka phlom ti na ni police te zo na lian ber ni ta chu
engtin nge miswal te chuan Kasturba Nagar changin Bakhera Pathani ramhnoya chuan Manish rawang kha anlak thei ti chu nia Kasturba changin Bakhera hi meli vela hlania Manish sompanga vel tlanani Manish allocation hnung ber chu Kasturba Nagar khanania akar an monak mun ngai khani chuti ni si chuan chumi hmuna chuan tu emoin akawani ngei ringin phonami abyak song song de chu anan chhui zuya atamzok achung le khatte a chian te le a business partner te annia chungjenga chuan number hlang hi lo om vein chu phone number chu Manish chung te le anupui so annia ani chuan an shet ngai lo thuinan lo changa ti chuan hu chui tu de chuan phone number chu tu minga register nge ni an chui le ta a until mu chwa chu makan ti ngei mai Manisha chin shat lova boni November ni somkhan chu phone number chu Manish te in ngai changin man chwania Manisha nupui Sapna Takhtani minga register alo ni reng mai ni Sapna chu thozo fya turatan police station a lak ngalania phone number chu tu ta nge ni anzo khan engwanga shelo anga omnge tinan zota Sapna chuan chana momal apethei de tlatlaw adanga oka noilam abi ngura a umdana chang chuan hu chui tu de chuan jinglel ngalin Sapna chu khawle zwala thonzo fya hnuwa chuan Sapna chuan Manisha thana mo phur tu chu ama nge ani tho ain puang ta ni soito angin Manish hi sumdong lian tak niin a sumdona thila azen bo fawanga ya panchwati an chen ma hian vengdanga anmani ina thawan cheng china chu anin hluya chang dai to chuan Manish thina tur hi alawin chan dai to ni Manishian an chena veng hluya chuan chian pakhat Harshpreet Saluja ti mingpu chu chiana neya ani chung kwa po hi khosa thei ve tak niin an chung kwa ve ve po anin po hleya Manisha sumdona alo chanlen nuwa chuan Panchwati lama chuan intharlian le moi tangan sata a Panchwati ya anin sun nuwa hian Harshpreet te po an chena in chu shalin Manish te chen thar Panchwati veng lama chuan anin sun vele ni kumsang hi pasaria Manisha le Sapna de chu anin neya akum leya fanu du om takan neya Manish chuan a fanu chu adwa chin leya mase asum dona wanga azin kwal reng angaya wangin adwang poin anupui fanau te kianga huna mang theilawa Sapna po akhwa har chinin apasal nei vedan chu alungoi theilo ni khachu ngoile meldul takmaya Sapnai lo omlai tak chuan Manish te na chuan a chiampa Harshpreet chu avaleng luta Manisha zinlaya ni nge ngeya Harshpreet chuan Sapna chu a mela changin thil diklaw omti shayin a chana zota a Sapna chuan apasal zinjing awanga ngai sakna adun ngai lo thote akhwa harchin thode chu Harshpreet chu lo shila ri rudiklaw po pulem lo chuan atira chuan anti ti mai maya anin kom ngei phiana Harshpreet chu tlangwa na khat niin Sapnai hne na chuan ekho har chang chuan minlo bechin ro tin phone number de chu anin peta a heta chang hian in be chho chanin anin kara chuan indu na hiala lo piang ta a Sapna chu apasal zen lai chuan nilengin roma te khungin apasal champa a chian chatak mai Harshpreet chu bein a hona mang ta china Manishan a chian chatak anga ngai Harshpreet poin a champa Manish chu a phatsan ve bokani an pani chuan aruk te chuan an leng chhuak fo china anin du na chu azwa zela in nei te hial chu an du ta a Sapna chu pasal nei lai ani sia a pasal chena a pasal champa pasalatana nei le nga chuan nun khwa ti nuam lo roi khopa mi chanchin soipe khotlang mi te chuan ani nei na chu an pumpui don silawa ani nei theinan chuan Manish chu abo ma ka ngai ti ril ru chu an putani Manisha thi chuan Harshpreet chuan Sapna chu nupuyata na neyanga pasal sun mei thai nei du to mi pa chu an fakle tai zok to na diklo taka in neya ming chatlo chu an thlang ta ni Manisha tha dan tu chu an rel ta a churwa manna an siam ni la la chuan Sapna chuan a mingin sim card thara leya
a ote tidang lamin Manish rin lo thei tur berin Manish chu awa chai ta china ni tina sapnain me chedang anga Manisha awa biak nuwa chuan Manish poin in hong takin alo beleta Manish chuan ron bechin tu me cha chu angai zong ta hle ni a me cha zokin ataka in mu aruta ka chuan Manish chu alo phurna sa hleya ti chuan sapna chuan kasturba negara arin mu na tur location chu wathonin Manishan chulai huna thlen chuan kongfal deuh ya chuan a champa harsprit le mi padang pakhate chuan anlo ti dinga harsprit chuan Manisakar tukver chu kikka karin kongka chu hong turin atia Manish puin ngai thatlo na nei lovin kar kongkhar chu a hong ve maya ti chuan harsprit chuan ente Manish inupui hi ka duwa ama pon min du in nei kan duwa kan kong dal tu ni mek a shan pa huana chu ka nei lem lo mase sapna ka nei theinan ka tha mai chengai do na ni ati chuan Manish chu a chong hleya Manish chuan ngoite sapna in kabula chu tiang eng ma soilo ka kholanga kema ngein ka chian do na ni atia hetia anim biak lai hian hospital le a champa te chu Manish sakara an chulut fel der to ni Manishan anupui khola tumlai mek chuan sit nunglama chang chuan hospital champa amin chuan Manish chu munle muna voi ni la ya kap ta a ti chuan burgera lama chuan hospital chuan Manish ka chu khalin ram hnoya chuan tu man an sia chwa theilonan an halta ni an halzwa amin le hospital chuan kasturba nagara chuan kar chu khalletin konga chuan an hnu chhia ta a khotlang mi puin Manish thathat tu chu anupui le a chian tha anga chal hospital ni ti an sia chuan an thina ur hleya police station a po veng mi pui thin rim de chu an pung khom na sa hle ni ome anim puan nu hian an case chu ti felfatani an be sei laiin an case hian kumthum chunga chu a o ta a chal nei chanani chuan korta finfian omsong song de chu prosecutor de chuan rorel tu ma chuan an phora Manish chung ten an mo nu hlui an fapa thattu sapna chu an ho hlur to a an huatna tiswal turin sapna hian a mela poiti le inthiam lo mel apu e lovani August thla kumsang ni somparuk thlatir lama khan case chu azo felta a an chimna mu tur rorel tuina pon chuan hospital chuan ain chir hle thu soin a chap chuak hom homa mase sapnai ro chu in ti eng mutak hian anui vela amin sapna le hospital chu dam chung lungin tang tura an chung thu relani